Himna lungpui Krista thlirtute thawhtan ni chibai leh vek ule. Sabbath School zirlai en huna kan nei leh anga thawhtan ni zirlaiah hianin Pathian lehkhabu thuneihna tih kan zir ho dawn a ni. Lain chhiar tur Timothea thawn hnih a rawn la chhuak a, Timothea thawn hnih ka han kan chhiar lawk ang. Timothea thawn hnih bung thum char sawpa leh sawpa sarih tihian kan hmu a. kan chhiar ange lehkha lehkha thianghlim te chu i naupan tet ata hre tawh i ni tih hria in i thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawkkhuma pek a ni a zirtir kawngah te thiam loh chantir kawngah te zilh kawngah te fel a zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. Pathian mi chu hnathawh tinreng thawk tura kim taka inthu inthumin a famkim theih nan a ti a ni. Laiah hian kan Bible hianin tinge tih kha Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawk hua pek a ni a, zirtir kawngah te, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, fel a zirtir kawngah te a sawt bawk a ni tiin kan zirlai hianin Kan zirlai hianin min rawn hrilh a, Bible-ah hianin thu ropui tak tak kan hmu bawk a ni. Mimal, mimala Bible kan han zir hian keimahni thlir dan dik zia nemnghettu atan leh kan thil tumte chungte chu Pathian thlir Pathian thlir dan leh thil tumte nen thuhmun a ni lo fo si a, min min pawmpuitu atan hman kan tum tur a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh hle. Entir nan. Tunah tunah mai tunah mai min chhing tunah mai min chhing chungin ka kawk ang a ka kawh fuh tak chu Pathianin ti tura min hrilh ah ka ngai ang tih ang chi te hi tih miah loh tur a ni a tia ni tlaiah hian ni e Pathianah hian kan intiam zung zung tur a ni loh a ni. Pathian thuah hian intiam zung zung a pawi em em mai a, kan intiam zung zung a kan tih leh theih si loh chuanin a pawi thei hle dawn a, kei pawh hi a chang chuanin ka tih theih lo tur han tiam ve chang pawh a nei ve fo mai a, ngaihdam tum kan pawh ka dil nghe nghe a ni. Kan Pathian hi a tha em a, heng ang zirlai te hi lo zir hman la chuanin ka intiam zung zung lo mai thei a ni. Mahse heng ang zirlai te ka lo la hriat loh avangin ka lo intiam ve zung zung thin a, mahse engmah lo te kan chantir fo reng a ni. Vawiin zirlai atang chuanin Pathian hnena ka lo intiam a kan lo hlawhtling lo fo a nih chuanin he zirlai atang erawh chuanin kan tih theih loh tura chu intiam lo phawt ila Pathian tanga hriat tina kan tawng te nih loh chuanin intiam lo turin kan insawm kan inngen nghal bawk a ni. A kawng te leh a ngaihtuahna te chu keini kawng te leh ngaihtuahna te aia sang zawk daih a nih avangin kan hnena thu a rawn sawi te hi lo thunun kan tum nge ngai tur a ni lo. Tin, Bible thu a kan duh lai lai awm zawm nuam leh awlsam deuh ni a kan ngaih chin chauh Chuk lawr chuk lawr kan ching tur a ni lo bawk chutianga chutianga ti lovin a bu pumpui hi a thu a thu khal deuh lai te leh hriatthiam harsa deuh lai te pawh chhawk bik mai lovin kan chhawk bik mai lovin kan zir thin zawk tur a ni lai a tha ti khawp mai lai hi ti rawh u Bible thuai hi duh lai chang lak vak vak chi pawh a ni lo a kan Bible chang lak. A kha kan lah vawk vak chuanin puithuna a thlakah pawh a kal theih a ni. Vawiina tam tak hi kan pumpelh turah hi Pathian thu kan thu lai lai kan lak avangin leh mahni ngaihthana kan sawi fo thin avangin Pathian thu inhel tam tak a awm a, kan buai fo thin reng a ni. Hei hi a pawi em em mai a, chuvang chuanin Bible Bible a kawh tum fel tak te zawng theuh turin kan insawm a, kan inngen a ni. Pathian chu kan nunna thu Rawn sawi tura kan duh tak tak a nih chuan Bible hi a bu pumin kan pawm mai tur a ni a, a chhung thu kan zir hunah pawh zir zir dan phung dik leh rinthlak zuiin Pathian chuan kan hriat mamawh apiang te chu a hun tak zelah min hriat tir thin dawn a ni tih kan ring ngam tur a ni. Bible hi thunung thawk hmaih tlat avangin kan duh dan ang anga lo zirtir a, Pathian thu kan duh lai chang chhiar a, a dik lo hlek a. Mite zirtira hi hlauhawm em em mai a, vawiin pawh hianin Bible chhiar theuh theuhah hianin Bible thu la ve si kawng dik loa kal hi kan hman tam awm awm hle in ka hria a ni. Ka rin phawt chuan tiang chi te Bible ah hianin. Mahni rin phawt chuan kan tih hi a dik lo fo reng a ni. Bible ngaihdan hi mihring ngaihdan a ni lo a, kan rin dan tura pawh Bible sawi dan hi kan ring mai tur a ni. Bible sawi loh dan ang hlir a kan awm a nih chuan ka rin phawt chuan tih tak an tang a nih chuanin kha khanin puithun a a thla tak a luh tir thin thei che tih hi kan hriat a pawimawh bawk a ni. Chu bakah amah Isua ngei pawh khan Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur, i hmangaih turin a ni tiin min lo hrilh a. A awmzia chu Pathian hian kan rilru ngaihtuahna te hi a mumal ngaihtuahna te hi a A nam nul mai lo va, nam nul chu sawi loh kan rilruah hian a thu kal tlanga a then a zar puan chawh awm hriatna leh hriatthiamna huam zau tak chu a rawn dah a duh thin a ni zawk. Bible ah hian Pathian mi hrang hrang engtik entir nan Enoch-a te, Abraham-a te, Moses te, Job-a te leh midang te pawh a rawn biak dan tam tak kan hmu a. Chu bakah Isua'n mi hrang hrang te thil a sawipui thu pawh kan hmu hnem hle bawk. Pathian chuan mihringte ngaihtuahna hi a rawn kalkan ngawt ngai lo va, kan chhandamna atana hna a thawhna kawngah hian a thu leh A fiahna chuanin intulut turin min sawm zawk a ni. A dik khawp mai laiah hi Pathian keimahni mihringte hi a duh dan min ti ringawt lo a, a thuah te kan infiah a, tah chuan a dik leh tha chu zawnga amah duh dana awm turin min ti a ni. Mihring ngaihtuahna leh thil chhut thiamna hi mihring ngaihtuahna leh thil chhut thiamna a ni miau avangin dik lo thei dik lo thei leh Mi pawh bum theih a ni tlat mai a, dik lo thei lo, sual thei lo a ni ngai lo reng reng. Keimahni duh dan ang thil, keimahni duh dan ang thil tih kan tumna lamah Pathian meuh pawh hnawk ti hnawk ti tlat hnawk tih tlat tum a awm thei a. Chutianga kan tih tawh chuan Pathian tluka Pathian tluka emaw a chungah emaw kan indah nghal mai thin. Tin, mi thenkhat chuan Pathian lehkhabu hi rilru chapo tak chung leh kherkhiap takin an zir thin bawk a. Thil engkim hre vek tawh nia inngaiin thil thar zir chhuah tur engmah a awm tawh lo emaw an ti mai thin. Mi pawimawh tak nia kan inhriat a, mahni kan inrin tawk em em a. Hlim tawk leh thiam tawka kan inngaih a, engmah mamawh lo nia kan inhriat tawh chinah chuan Pathian nena kan inzawmna pawh kan lo ngaihthah a, keimahni hriatna tawh keimahni hriatna tawngchham tak leh thil chhut thiamna dik tluan miah si lo hi leh lek lam berah kan lo nei ta mai thin a ni a ti a tha khawp mai tiraw u. Pathian thu hriat tawh lohna avangin mahni ngaihdan hi Duh lam hawi zawng zawnga kai lek leh sawi khan tam tak em em vawiin ni ah pawh hianin chumi avang chuanin Pathian mite hi ka in en fiah ngai em em a ni tih hi he zirlai atang hianin a hniam chhuah bawk a ni. Bible hi thawk a thunung a nih hlauh vangin mahni ngaihdan leng lo a ni kan tih fo tawh kha. Bible ah hianin kan tun hun atana pawimawh te kan tun hun atana ngai tawh lo tam tak awm a ni tih an hre chung chu kan thlir thiam tur a ni. He Pathian thu thawkawm thununga hi vawiin atang chuanin rinpui bera neiin kan rin dan theih lo dik tawk loh a nih chuanin Lalpa i thuang zel ni rawh se ti a Bible sawi anga Isua Krista hmangaihna avanga kala awm theuh turin kan insawm a kan inngen a ni. Hun hman nuam leh vek ule.